ole clear tu te zawain chi bai le vek ule tun tuma hian crime ngai nom tak mai kan ngai thla ho le do na mei cheno pang Tamika has toni thi na chung chang le abo dan chung chang investigator tenan chui chu ana ngai nom tak mai kan ngai thla ho do na ni skeleton ki nursing student pakhat chu akwang cher bo tatlat mai abo dan la adang dai abial pahlui churin helber ani a ruang tel lo chuan case po thei lo tuk tho thang ani a ruang tel lo chuan poi khoina hom lo ani police ten no han chui zui na man ruwa an nei chun la chabi bor chaw ni si investigator te ti thei chun chu chung chabi te chuan khoilai kongka tenge an hon thei ti hriat chhuah chu ani ta mei cheno pangte ani atang to in Tamika has to ni chuan professional singer ni chu athil chak berani thina tam tak chuan professional singer ni thei turin talena nei ani anti boka zaya ngaina in zirpo ain zirna sarenga American Idol ni tumin awa inlan ve tang nge ani inlan voi khatna apal tlang theilo wangin ashil hai hle maya entertainment business a hlotlin har satzia ashiat nu kumsom ni palia upa ani in Tamika i chuan nursing school zom turin ariru siam fel tang nge a class kal hun chung alo topa nipui po alo thotran tabuka atopa chuan Tamika ipo in hun ol anei ve theidon ta ni inalang class kai angai ri lova na thola anei bok heklo chuwangin tuktin ma taka thopo angai heklo ariru alang apiam ti mai thin mi ani a kara in khalkualin len lama shat viu thin bok achung ten an biak po thei mai lo wang chuan chu tiang tak chuan hun khoral tu riaka an da maya ma se kar ni a han liam le meu chuan achung te ngai a tha thei to mol lo anu te chuan police lam chu a han be pop ta a awanu Tamika i an zon mu zo lo thule an phone call po a chan lo thu a hrila achunga engthil poi engemo a thlena hlawani ma se Tamika i chu kumsom ni pali la ya upa ani ve to a dik tak chuan an call chang le lo tura thutluk na siam thei tur kopina upa ve tok to ani Spartanburg South Carolina police te chuan an thudon bo zuin Tamika i chen na chu an vapan ta a chen na an han en fia chuan a kara lo omlova kongkapuero alo in khal thlap ani tukver lo in hong sa atang chuan in chung an lut ta pindan hnung lama chuan Tamika i uipui le anho te real drama wanga lo chawhlum tre phe an wa hmu a anhuwa an hriat le dan chuan Tamika i chuan aran ngai na chutiang mutin arante anu chia lo wangti achiang ani in chunga chuan tharum thona nu ma mu ani lova khoi lampanin nge akal chhuwa ti hriat theina tur la engma a om lo ani police te chuan Tamika i car Honda 1991 model chu ngai venin beyond lookout bulletin an chhuwa ta ol samzong in state dangemo police station county sheriff dang te hena car number rongle model te chiang taka hrilin ngai ven saktura an ngen na ani ber achan chu kong sira atlan liam te po ani theya lo ni ta se achung te tan chuan lungchiat na ani thei rualin poi khoi na po a ve thei bokani achung te le thian tra te chuan khochung mun tin deuh tho chuan mi bo zon na thuziak missing person flyer an tara nutan chuan mani fanu te omna chin hrelowa han top mai chu torthiam har tak tur chu ani renga Tamika i chunga chuan poi hai engma thleng lovin himdam takin mule se ti chuan be sele suang tu na chu ani nge mai police te chuan Tamika i cell phone le credit card record te chu an han en fia abo hun live hian man lo le khoi chet lovin a omani ti an huchuaka Tamika i bial palui Terence Moss chu police te hena vakalin police te chu ti the aneina tranpuya in huam thu avathena asaidan chuan Tamika inen anin then ma thlathum liam ta kha chuan in khata an cheng dun thina
tum khat chu tamika i le mo sa te chu anin hawa mo san kut alo thak le kani ome chu tatang chuan anin then hlen ta ani Terence mo sa soidan chuan tamika abo chungchang a chuan engma hriat anei velowa ma se tun ma akut alo thak to thu ero aphabi khaulo voi khat bak athleng nun le to lo ti ina soibok ama mo sange chuan kanek nge lom hemi tumpo hian thingthi in katung traya kanin then nge yangai ni ti in then turin tutluk na siam thu asoyani he thil thlinga wang hian tamika i chuan Terence san kutmin thak ti in Terence salaka thu buai a thelu ta ti chuan kota mo sa in lan hun thlen ma kar ni ala om ti in tamika i chu akhuang cher bota ani nu patual thuwa tamika i chu atuar tu zo kania kota kalin apasal laka hekna asiam ta kha atul le ani nge yang police te chuan Terence mo sa chu zona ngai voi tam zot nunin thudik soi turin an han nor thina ma se an hlo cham chiang hle alung oi to vak bik lo ani ang tong du to lovin police te zona chu achang du talowa tamika i bo chung changa ero an mirin helber chu ani boxi ani tamika bona atangin thakhat lai aliam to a police te ro an mi bo zon na konga chuan mason na an la nei theime ulo tamika i chu aladam po ani theya ma se an thasi lo achung te chuan dama mu le be se na ero an nei sang he chutiang kara chuan tamika i in luana bul hnai apartment a cheng pakhat chuan police te be popin thupui mo tak alo rol ruk ta a soito angkhan bo zon na le kha Spartanburg mun tin deuh thaw antar kha ani a chunglai vela cheng te chuan tamika i mel chu an rebel hle to ani nu pakhat chuan chu bo zon na le khatar chu lo hmu in tamika i thalak le kar pian mang inziak te chu a hmu a ti chuan chu kar bo chu Barksdale apartment kota kar in hung nen in ang hle a hriat thu police te lo hril ta ani police lam chuan an han ngai ven tawata alo soi dik nge bok tamika i kar nge alo ni a tamika i ina tanga meli a hla a alo in hung ani tu kar nge ti han chui chu chu police te tan chuan thil har sa ani lem lova achan chu license tax le van number atang te in sam takin a chui chu mai thayani kar in hun na bul hnai apartment a cheng zinga chu kar lo khal tu emo alo hung lai emo mu tu ma anum lova police te chuan kar chu an han en fia ta a achunga chuan forensic evidence engma mu an nei lo thisen them emo in chaina hu ma emo mu tur om lo bok nu han chui the na tur an mu om chun chu fingerprint themte chau ani chu fingerprint chuan tamika bial pahlui mo sa fingerprint emo national database sa fingerprint pakhat ma amil heklo mase passenger thutna lama chuan police te chuan chabi bor an muthunga han en mai po in chabi bor zinga pakhat chu kar chabi a anga pakhat jok chu chenna in chabi nen a in angani chung chabi te chu tamika i kara chuan an han rol lut china pakhat ma in amil haulo tamika in chabi ni nge in an ringa in chabi nen po chuan ala in mil ta chuang lova chung chabi te chu tamika i ta ani lo ti achiang ta ani tamika i bona chung changa mo phurtu chabi nge ni in alang ta chung chabi bor chabi a te chuan fingerprint om mial lo mo ti in fingerprint an han zong ta a ma se fingerprint mu tur om lova ti chuan investigator te chuan chabi bor zinga chabi pakhata chuan thu zia ru court an hmu a chumia chuan abik takathumal in chukai hi omani AA14 ti hi alo in chukala ma se chu chabi chu tu ta nge tu in nge lo chu ti ero alang haulo chabi le thumal in chu bak alang lovani investigator te chuan chung chabi te chu chulai nai vaya tala chertu omtene na chuan an han en fia tir ta a maktak mai nan zinga pakhat chuan chu chabi chu khoya man chi nge ti alo hretatlat mai
ama siam nge alo ni nge a tu ta na a siam nge ti po alo la hre the ani ti chuan a chin chiana bu chu a han kevin a han bi tawang wanga Fremont School Apartment tana a siam nge ani ti police te chu a hril ta ani investigator te chu an thohuai maile Fremont School Apartment hi thokat lai kha chuan elementary school tana man thin ani a tuna chuan sarkarin van tlang in a mang to a detective te chuan kongkhar somli paruka chuan amal malin chabi chu an han hol china maktak main kongkhar pakhat ma an hong theilo ma se bungrua da na kongkapui ro chu chabi chuan alo mil tlat thong kongkapui chu an han honga chulai pindan chu tuilian kai noi awangin khar le luilon to ania pindan chunga chuan evidence zong turin forensic technician te an kauta ani forensic technician te chuan evidence ni thei om ong turtam tak an la khoma tamika DNA a mir lo mo ti in ngun thluk takin pindan chung chuan dap bok ani ma se an hlo cham chiang le apartment a cheng te thu an han zo in tamika ipian mang ang pu meichia lo mutu ma an lova ma se apartment manager chuan bungroda na chabi chungchang hrilfiana ni theinge tur soifiana aneya apartment lu atu te no chua an ni reng in apartment in kol tu te chuan an no chua tak pindan kongkhar kalna bor chu an la thla hlok thina ti chuan apartment dang kongkhar kalna nen an thlak ta thina ni hetian ti na chan chu an no chua ta khan chabilem manga a chua san tak apartment a alu ruk theilo nan an ti ani mase van duai thak takin khoi lai kongkhar kalna bernge an thak thleng ti ero ziakin an lo chin chi kil kel big lem lova chumi om zia chu in nuai pindan bungrua ilovel an da na kongkhar kalna chu apartment khoi lai mi beremo ani thei ti na ani investigator te chuan tamika I kar chunga an mu apartment chabi chuan tamika I bochan thuruk a hril fia thei nge an ring hitlata mase chu chabi chuan Fremont School Apartments kongkar pakhat ma a hong thei bok si lo in noi bungroda anabak a hong thei lo bani ti chuan investigator te chu apartment atanga no chua to te tiamin apartment lu atu te ming an dil ta a chung ming te chu tamika I chung le thian te an entir ta a thian nu soidan chuan tamika I bohun lai vel khan mi pa pakhat Christi ming pu nen tamika I chu anin muthin ani ome chung apartment lu atu te zinga chuan Christi ming pu chu pakhat chawa oma chu pa chu Christopher Hampton ani hi tamika bawatanga thlakhat na a Fremont apartment a train no chu ani a police te chin chiana po lo chuang vekto kum sang ni khan bengruk thu boya wangin kumli tang tura thiam lo chantir to ani investigator te chuan Chris om na chuan zong muta a intiam kamna neya lung intang chua lailok na abo chiata wanga ni somthum chung lung in tang tura ti atan hun chung amang me kani record atanga alandan chuan tamika I bohun lai vel khan zalian takina ti hriatani a tu an han zot tanta a asoidan chuan tamika I chu amel hriat ngeya ma se khoya nge a ti ero a hrebi klo Chris fingerprint le tamika I kara fingerprint them an mu kha an han khai kina a in mil lova ma se investigator te chuan an nu chui la ya chuan mason na lian tak an nei ta Christopher Bial no lui afa pani te nu ni bok chuan police te haron be popa asoidan chuan Christian na wallet chu tan ina kol anrem ti lo wangin kol sakri turin alo thona police te a phone na chan asoidan chuan tamika I bo thu vel chu TV a train alo hria a chu mai ba ka Chris sakha Fremont apartment a cheng ti a hret siang bokani tin wallet a chuan thisen sin te akai thu asoi tel boka Manuel Ortuno DNA analyst chuan Chris wallet chunga thalaka thisen sin te lo kai chu a han en fia ta a mishing thisen nge yani ti a fin fia
ma se tu ti sen nge ni ta ang chumi hre thei tur chuan tamika chung te hnen atangin DNA an mamo ta he khesbi ka hi chuan tamika inu le pa te an ladama chu wangin tu ti sen nge ti la hriat mi alo chu an fanu ti sen ani nge ni lo rang takin an fin fia thei mai don ani DNA test atang chuan chu ti sen chu rin hlel rual lovin tamika i ti sen nge ani ti anem het ta a chung evidence an nei tharmang chuan Chris chu an han ma chon le ta ma se inrol na engma anei lo ti in aphanon le tatlat mai detective le Chris ate in biak na then khat ti hian ron tar langa detective tamika i chunga khan engthil po lo thleng se chu thil chu nangma apartment chung nge ya thleng ani Chris chuan nilove karingchi alo engtin nge tamika i thisen ani ti hriat thei midang thisen po ani theyasin atia detective chuan midang thisen ani mot lo engtiang are nge hetiang lam na hi kan lo tho to a irin thisina tangin tu thisen nge ti kan fin fia thei ti hi ishemi alo ani mo tia Chris chuan koi lo lutuk atia detective chuan DNA chanchin hi ilo hreve to ngayem tia Chris chuan hreve boke ruang tel lova case han chai hi thil ol ai chu ani hau lo tamika i ruang mu chu ani lova thisen te chu hliama wangin om thei nge mai tamika i karla kalsan topina oma thil thlen dan vel han enin achunga thil thalo tak chu athleng nge ani ma se tual tha na nge ma ni in ven na wanga thil thleng zo tumreng wang ni lova thleng nge ti pal thil thu athleng engtin nge tamika i chunga thil thleng chu an soifia ta kang tamika i bawatanga thlasong palina chuan abial palui Terence Moss chu rin hlel zinga chiartel ani talova achan chu tamika i bawlai vela tamika i bialpa Christopher Hampton a waleta tamika i thisenan muwang ani soito angin thokhat lai khan Christopher Hampton chu Fremont School apartment number 215 na alo khosato thina ma se kumkhat aya tamma aliam to a chu apartment a chuan chung khodang an khosato bok chu tiang kara chuan meiche pakhat hian police te chu lo be popin tamika i bo hun lai vel khan apartment number 215 na a chuan Chris abula a thu aron hrila ta chuan thil engamorin hlelom deuh amhuwa pindan chuata chuan rong uksen lam deuh lian angreng taka kai amhuwa chu mai baka dresser chu closet kongkhar zone a in hunga chutiang chuti dan phungpa ngai anglo deuh ani investigator te chuan in chung dap phalna an la chuak ta ngala apartment 215 chung chuan han dap ta a chu mechia in asoi ang deuh khan mutpin dan chuata chuan chuat ti faina nu ma an mu a law enforcement ten blitz an mu reng hian poi khoina then faina emo thisen ti faina emo alo ni chok thin ti chuan carpet chuan han khok ta a carpet chuat dep lam le chuat chunglama chuan rong sen uk lo val rai mai alo lang ta a chu thisen ani em ti nan han te sa mishing thisen nge yani chu apartment pin dandanga po chuan thisen fartang an hu bel ta zel mai mut pin dana chawni lovin closet chunga te po chuan thisen an hu a closet chunga thisen lo om dan ngut po chu ngai tu tham atlingani analyst te chuan pindan zonga chuan luminolin an han phu chuak veka thisen an hu bel ta zelani thisen om dan atang chuan tharum thona ti bai om tak athlengani ti chu arin thei maya mutpin dan atangin ruang chu closet chunga da sonani ti chu arin thei bokani achan chu closet chunga thisen kai chu mishing lu tia vela zawina wala chung thisen te chu tamikai thisen nge ani ti chu DNA mangina fin fia tabok blood evidence le meichia thu soya tangin investigator te chuan engthil chiang nge thleng ti rin dan an nei thei ta ani investigator te chuan Christopher Hampton chu thu anzot fia le ta atir chuan soitu reng anei lo
ma se ama khin na turin evidence athato kani ti ashe thiam te po anima na police te chu inrem siam puya som ta zoka athutna atang chuan ading hluaya kalang ule atita a police te chuan hre thiam lo zetin khonge kan kaldon zelama kan kaldon nge tamikai omna min hmu ti ritum zok tin an zot leta ani chuan aum nalai ka ko hmon cheu tin a changa hamtona chuan mail song pani a hla thing hmuna investigator te chu a hruaya tamikai ruang a phum nalai tak chu a kok ta ani ruang om nalai chu chiang taka hriat thu a soya a chan chu ruang a phum na chuan thing tuai mangin cross ang hian chin chiana hnut chia ani a soina lai chu an han laia ponloi taka hian meichia ru ro an hai chuak ta dental record atangin tamika has toni ru nge ani ti finfia ani hamtonan police te ashil dan chuan athom no no lain tamika ichu achen apartment a chuan avate iluta hamtona chuan chuawa aril ruk thu lo shilin tamika ichuan tunen nge an chua don ti hriat adu ta a ti chuan an yel chauta ani diktak chuan nuladang mu atuma wanga in yalan ni ber ti chuan in sum man lovin ai istirman lai chuan aluwa achuta a achutna atanga thi sen sin te perachu a wallet chunga a perluta carpeta po chuan thi sen a farnual bok evidence atanga alan dan chuan hamtona chuan tamika ruang chu bedsheet atuamin closet chunga chuan ada a dresser chu nuk sonin closet kongkhar zona chuan a hunga ti chuan pon lama chuakin apartment a chuan nuladang a hruai lut le ta ani chunu chuan chuata thisen om chu alo mutangeya atu ka chuan hamtona chuan thing hmun lama ruang lak sun nan a thian pa kar ho a chuta chuan khan pon loi taka lain avaphum ta ani ti chuan carpet cleaner ho in thisen chu a thei to ka fain a thiana ma se avai chuan a thian fai thei bik lova chuta chuan DNA tam tham zet chu alo la chambang taring mayani anua apartment complex a tamika ikar anu chialain ti palthil thu in a chabi bor chu passenger thutna lam chuata chuan a thau palta a chu chabi bor locksmith chin chiana bik chutkai om ngei mai chuan investigator te chu tamikai atha na pindan kongkhar thlengin a hruaita ani chabi kha mu chuak lo hlau se chuan tun thleng hin tamikai chu an la zong nge yang le atirin hamtona chuan kha thi na kha ti palthil thu wanga thleng ni in a soya ma se police te chuan tumlok reng wanga thleng ni in an soi thung ril ruchia pu in tamika iluwa achuwa chu chuan tamika I thi na a thlen ani thil thlen nuwa thil ti te kha ngai tualet se chuan engkim mai kha chiang takin alang vekani Chris hamtona chuan athu boi ngai tuana ni masabera chuan ril ru athlaka an puna chuan thiam thu soitur anei lo thule an puna te chu apom thlap thua soita ani hamtona chu thiam lo chantir ani a chua leilok omlova dam chung lung intang tura shem na pek anita athil ti swala katringin a filim teu kher mai chabia AA14 inchu kha omlo se chuan a filim ngei bokang he khe satanga lang chiang ta em chu thu buai ngai tu ana hlen chua ani ma hi chuan eng evidence nge poimo ber ti hriat ani lo ti hi ani he case b ka hi chuan chabi kha evidence poimo ber ani a chabi khan investigator te kha poi khoina mun a hruai thlengin poi khoi tu aman tir ani ole khati sungkha tamikai thina chungchanga chui chuana ngai nom tak mai kan ngai thla khau thei chu ani a ngai thlatu te zong zong chunga lom thu suye